technical khawvel kan lo lawm le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni somni palia ti chhuah Korean action movie Officer Black Belt kan clear ho do nanga he movie hi thani liam ta khan kan boi pui to a ma se kan zo film ma de uchia khan mizo recap lo ti chuak man kha anom ta si a in ang han ti chu ve ngal chu ti in chunjom lo mai kha kan tum to a amai ro chu a boi pui chung hi arein a hau tak ve em a hei phe hi chu a se ve ang reng bok nen hun tam tak kan lo sen pui ve to si a ti in ale en lo te le a en non pe te na an lo en atan kan ron ti chuak le nu no ani e movie in channa chuan tlangwal mel thazet mai li jung do a aron langa fitness angai poimo in zinga tho avela chang exer ala ngal thinani jungdo chu martial arts chi thum judo kendo le taekwondo a te chuan black belt ania chumi pia chuan a thian te pathum moisture writer kangale artwa mate nena online games han khelvel te chu nuama te thin hle ani chumini po chuan an games khela chakin an hlim hle maya relo te nuwa jungdo chuan apa lisangwa hne na tang koladong apa chuan chicken restaurant lian vaklo hi aneya chumi tumpo chuan customer te hnena arsa deliver turin aron kolani jungdo chu martial arts chi thumlai maya black belt nei ngat ni ma se angil nein a fel ema customer te po in an ngai na vek mai ani chumitlai delivery azo nuwa apa dor lampana alet le na chuan Sol Probation Officer Khawvel-Mizo le papakhat in swal hi ahmufu hlau maya chupa chu criminal an su alai lok ni in boina dang alo siam le wangani Mizo in rin lo lain criminal chuan abul loka zu nen chuan avit tapop maya van nei thak takin Mizo chuan bulletproof vest alo ha ka wangin a him hlawani nima sila criminal chuan Mizo chu ani zok tatlat mai jungdo po chuan en mai chi ani to lo ti sha in ava in rol wata criminal thin rim lutuk chuan lo be let atum ve ngota ma se jungdo chuan a martial arts skill mangin ol sam takin miswal chu atuk zal der maya akeya electronic bracelet in vo a mu chuan thil zia a hrethiam ta ni jungdo chu a huai sen na le miswal man konga Mizo a puina avangin Swal Correctional Facility atang Bravery Award adonga anopan laya changa alo zir martial arts chuan khotlang tan thil thati na konga a puya wang chuan jungdo po chu a hlim ve hleni award ceremony zo vela Kimson Mina Electronic Monitoring Division a manager chuan ron panin in mel shatir na te aneya Korea ramami sanga bor velin chung electronic bracelet chu anwa thu soin chung mi te chu twal thale pong swala wanga zel bang zu to te an ni thu soi boka zel atanga chhuah nuwa ti swal non le an tam thin ema wangin Korea sarkar chuan miswal te chu zel atanga an chhuah vela an omna chin an chui zung theinan electronic bracelet wa tir zel turin thutluk na asiama sunmina le atim te chuan dan bo chetu te chu darkar somni pali chung GPS mangin an enzui reng thinani sunminan jungdo hne na chuan Mizo po chu an member ani thule electronic bracelet in order an zom lo ti aron shatir wala nga eventura an wakal ngal thin thu soya officer tin te chu Mizo anga martial art expert tin an zui thin thu soibok van doi khak takin Mizo chu miswal a be na lama ain hliam hlo mai sia member an in da ilawa wangin sunminan jungdo chu a na tho te azota a apa fried chicken dora apui ringot thin ti asha chuan sunmina chuan makati hle a chan chu Mizo hne na chang a martial art thiam zia alo shetoni ti chuan jungdo wa po chuan martial art che thuma black belt ani thu te chu a soi veta a chu vele sunmina chuan an in dailo thu soin Mizo adam thadle ma kar nga vel chu a ai o team zom ve ri turina som ngala martial art thiam an in dailo chuan an na zong an cover sen lo thu soibok jungdo chuan chu offer chu za ti viau ma se anuam ti zong chau ala tho thina wangin chutianga mo phurna lian tham lutuk chu a len zawangem a chian lo thu soya sunmina po in ala du tok mai lo jungdo ril ru chu min ngei tumin
chu na chuan mipui soi lo tam tak a ven him tur thu le ramtan poa in chuan na tlak na ani thu te chu a thil zela ti chuan a topa jungdo a po chuan hun rei lo te in ngai tu na hun amamu thu soin an in thla liam ta ni chumi zan chuan a thian pathum te nen an in mu khoma jungdo a chuan sunmin a hne na tanga offer don thu chu sei chuakin an ngai dan te chu azota a thian te po chuan chu na chu pom tur lo shilin a thil la ti ngai lo deuh te chu ti ve shim shim turin an lo fui ve bok atu ka apa chu a soi pui vele a apa chuan tha ati hle rualin nurwak ero adu lawa ma se thil thar zir na hun rem chang tak ani arin thu soin ama chuan thatlo na em a hriat lo thu soi boka chu ba ka a fried chicken dor chu ama chau poa a en gol thei mai tur thu soi bokani ti chuan apa le a thian ti thuron angin Seoul Central Probation Office a sunmin a mutur chuan akalta a sunminan alo mu chuan alom hle jungdo chu a tho pui te hne na chuan a in mel shatira Mizo adam thadle ma chu anjinga a tho tur thu soyani ti chuan senior officer jangdong hunan jungdo chu computer manga electronic bracelet control dan azir tir ngal zungzunga an mien thlak te chu tu te nge an ni hria thei dan tur te shil bokin icon an click rualin screen at chuan criminal data zongzong aron lanzel tur thule chu chuan ami man na tur konga apui tur thua shilani criminals te GPS icon chu a engani chuan electronic bracelet battery chu char sangai te na ni a jungdoan phone mangin warning a pe thin don ani ma se an miswal en thak chuan thupek a zom du lawani chuan jungdowa chuan senior officer te hria tirin action an la don ani dong huna shil fiat na angai thak nu chuan jungdowa chuan criminals te omna en thi thlain a hna chu a tran ta ngala ma se darkar thum vel aliam nu chuan engma rin hlel oma omlo bok nen aning tran ta hle chuta an mi en thlak icon pakhat ahma zonga apol ni reng thin kha aron engta a rang takin jungdowa chuan chupa identity chu check ngalin yang hoa kumsom ni chawbor vel sex offender aloni a jungdoan yang hoa chu avakol ngal wata ma se engma asoi man ma in yang hoa chuan delivery man angain phone chu ada ngal daya chuta jungdowa chuan call non lein a bracelet chu charge turin a shila ma se yang hoa chuan an chia te lo in alo an khum ta zek mai thupek po chu zom du lovin phone chu ada le ta mak maya avoi thumna na jungdowan a call non le chuan a phone chu alo off mak to a chu wangin thil om dan chu sunmina hne na a report ta ni sunmina chuan yang hoa identity chu a check non le a chuta chuan thlathum liam ta mai khan chu ani ti te chu an che theita a ti chuan an chhuah ma in jungdowa chu man ruwa chi sang sang bulletproof vest te athil ti record na tur camera ba ka stun gun te chu an pe a kara an tlan lain jungdowa chuan stun gun chung chang chu zotin sunmena chuan emergency a aman thei tur thua shilani yang hoa apartment an thlen chuan jungdowan tukvera metal bar chu lak thla gani ti a hrengal yang hoa chuan hlothon oma ading nia a in hria chuan tlan chu anan manatum don ti chu a hrethiam ngal boka ti chuan apartment a sunmena a chaulain jungdowa thung chuan hnuailama tang alo veng thung don ani apartment chunga chuan yang howan meiche pakhat hi adu lo chung khwai khemalo tum meka sunminan meiche o asian rualin kongkhar chu aki ngala yang howa chuan mananele don ti asia chuan thinrim takin sunmina chu kalson turin ashil engtin tinimo nula chuan kongkhar chu aron honga chuti lain yang howa chu tukvera tangtlan chiat alo tum ve mek bok hnuailama amalo ngak reng tu jungdowa chuan thamlo mel zet hian alo nui sun suna yang howan chemne na vi atum chuan jungdowa chuan alo khik pop maya stun gun chu mangve shim shim bokin olsam takin miswal chu an man theita ni sunmena po arun thleng thavele ngala an mi man chu arait te char sakin kut kolabun tir ta ngala jungdowa po chuan miswal man na konga police te apui thei chu a in chuang ve hle ni atuka jungdoan office na athole lai chuan red icon aron langle tatlat mai
Record da alandan chuan pong swala wanga lung in lo tang to li jong in ani a tuna a mek na nia lang chu playground ani ti chuan sun minale atim te chu thil thalo thleng thut thei veng turin an che chuak le ta ngala anwa thlen chuan jong in atlan chiat tum chu jung dowan zui ngalin aman nuwa po jong in a chuan ati thin ur lui ta zela jung dowa thin rim lu tuk chuan jong in a chu kut thla ta tum chu vele sun min a chuan alo dang ngala chutianga a chet bor bor chuan boina ato thei thua shil ti chuan local police te chu kolin jong in a chu anung chang thalo lu tuk awang chuan jela an thon le ta ni sun min a chuan midik tak a thlang ti chu sha in hun reilo te chunga jung do na tho da na wang chuan alom le a ti chuan alom zialan tirnan jung do chu e tur treat adu thua shila ma se jung do chuan a thian te ne na chua ho an lo tum to awangin sun min a hne na chuan a thian te a roi ve theile theilo chu an zot masa a sun min a po chuan poyati lo tho soin a thian te po chu a tre tur thua shilani chu vela jung do an a thian te chu a kol ngala restaurant a kal ve tur chuan a som ngal boka a thian te po chu an lo phur kher mai jung doan a thian pathum te chu sonmin an en chuan a in mel sha tira sonmin a chuan an du apiang an cha thei tur thua shil rwalin moisara chuan zak e lovin menu ami te chu a order ta theu maya ma se sonmin a chuan alo poiti vak lem lo tlangwal te ne na zuin ho te chu nuama ti ve tok em ema thil chi sang sang soi hovin sonmin a chuan atang walaya to swala to thuma police officer in anuna chan him dan te chu asoya chumi tum chuan a ke velam chu na taka hliamin tun thlengin a bai pha ta ni chutianga ke bai chung chuan law enforcement officer ni chu atum ru hle a vanei thlak takin Seoul Central Probation Office chu azom thei ta hlo maya a na tho thata wangin manager hial alo ni ta ni sunmina chuan soizom zelin thil ti swal tu parola chhuah lei lok te chuan ti swal non to lo se adu hle a khovel chu chen na nuam le him zo ka siam thei chu adu berani thua soi revak lawa an ei tur cha te po chu aron thlengta a sonmina chuan e ngal bor bor turin anau te chu ashila jungdo ale a thian te chuan sonmina chu ei tur te barin an in po ngal em to maya an u ang che in an ngai ngal der mai ni chuti lain officer dang te chuan electronic bracelet pakhat chu athidon ti an mu a chu vele chu bracelet wa tu min dongunga chu an kol ngala ma se atlang theilo chuti rwal chia chuan sunmina le jungdo ate po in restaurant an lo chwa san ve chia chuta sunmina chuan anaw te hne na tangkol dongin bracelet wa tu mi engemaw zat chu an biak tlang theilo thu an ron shil tamaya staff an in dai lo awangin mi pakhat chu lo bo zui mai turin an ron nge na ni vanei thlak takin sonmina le jungdo ate omna chu bracelet wa tu pakhat omna atang chuan alo hlavak lo hlawa record ta alandan chuan do wanga chu tual thattu ni in thlathum liam ta a parola chu ani a do wanga chuan chulai hmun velami telaka chuan huat deu anei ani an ring ani sonmina le jungdo waten ti tur poimo tak an nei ti an riat chuan moisturan a motorin avatha a ahmonan vathlen chuan sonminan jungdo wa thian pathum te chu kara lo om thlat turina cha a pon lama chuan thil lo om tak a thlen thei wangani ti chuan sonmina le jungdo wa te chuan kongjim te wa hian GPS tracker mangin bracelet omna chu an chui zela revak lawa bracelet le alo let rang chu an va mutani do wonga chu an zong kwal tangar ngara ma se an humai theilo chuta moisara chuan an boina chu she thiamin pui adu ta a adon chu thlo kwal tirin reilo te a do wonga chu an hu thei ta ni chu vele jungdo wa chuan zui ngalin sonminan ron mangin akal na tura lo ko mu zel thunga chutianga kongchep tak tak le mi in chunga changte a ngat ngat nu chuan atopa do wonga chu awa mu tange nge a do wonga chu mi in kota lo dingin athin rim lu tuk chuan an kong khar te chu alo chung vak vaka mi te chuan diklo takin an trin nia ngain athin rim hle ani jungdowan awa mu chuan bengdai tumin apui tur thua shil boka ma se do wunga chuan alo be ngal
achem ken chuan jungdo wa chu a beita chiam maya ma se jungdo wa chuan a thiam na mangin olsam takin a hne le ta ni thil thlen dan chu sonmina a shil ngal thuaya chu vele sonmina chuan dowunga chu ama le ama a in ti na lo nan in beng dai tir sham turin jungdo wa chu alo shil ngala chuta dowunga chuan chemte chu charin ama le ama chu a in tin taran maya jungdo wa chuan chutiang thil ti lo tur chuan shilin a bechan veta a chu vele dowunga po chuan a thin rim na te chu soi chuakin a thil ti suana wanga kumsom ni zet atan nuwa po diklo taka en le nui so ani thu te chu asoya electronic bracelet avu awang maya mi ten an nui so reng mai te chu a kham tak zet to thu soin khovel hian pangai takanun man le chu a phal sak lo nia angai thu soi boka thina chau chu a thlan tur nei om chun ni in a she to ani chu thua shan nu chuan jungdowan dowunga chu in ngai tu chiang turin a shila kumsom ni zet tanga ati sualman apek to thu soin hun rei tak atan nuwa chuak chawani a chuwang chuan beidong mai lo turin a fuyani do thei takin jungdowan dowunga chu a thlamwan zela achem te da thak tirin atopa topa dowunga po chu tangmi alovin jungdowa kuta chuan a in petani chumi zan chuan jungdowan apa hnena sonmina ang boss thale filutuk anei chu alom hle thuwa soya apa po chuan jungdowa chu a chuangin a martial art thiam na te thil thati nana a mang chu alom hle ani chuti lai tak chuan tv a hian zel tang kongki junga chu ani tur thu hi an lo puanga ki junga chu criminal nun rong le twal tha ol sam zet mai mi som panga chuang zet a tha awanga zel tang ani a kumsom ni chuang tang to ma se mitam zok chuan in chirna nei lo le mi hlo om tak la ni in an shia a zela tang chuan chuak lo se an duani atuka Seoul Central Probation Chief Parkin sonmina le atim te chu ki chunga chhuah ani tur chungchanga chuan meeting ani puya sonmina te division chuan ki chunga ang mi hlo om le twal tha nun po she lo an enjoy ngai tur chu an hu phur ve hle maya chu mai ba ka staff an in da 11 ki chunga en thatur chuan manrua te chu upgrade vek angai don boka chu wangin chief paki chuan sonmina division 10 miswal chu chale zwala an enjoy theinan budget ti san le martial art expert officer lak bel turin headquarter a thlena tum thuwa soyani tlai kha chu jungdowan alu me a asam chu ti dumatuma chumi tan chuan atlo fo thin ha sun jungi salona chuan avakal le ani dor chunga lu tuma kongkhar a hon rwal chuan mi papakhat rin hlel om deuh mai hi arun chuak ve che a jungdowan a en chian chuan chupa chuan electronic bracelet a vo ati a mu sunjungin hena chuan thil rin hlel om deuh te ti a nei le nei lo te a zot ngala ma se sunjungi chuan a hming chu gyumna ma ani thule lume tura ron kalmai ani thu soin engthil danglam ma ati lo thuwa lo shilani chumi hnu chuan dinner ei turin dorlian vaklawa hian avakala chuta chuan gyumna ma chu va mule in a dan ngai thathlak lo tak chu ral khada changin alo thlir ringa gyumna ma chuan waitress ku chu rei tok tak von sakin customer ni awangin waitress chuan a haungam chia alo ni in alanga ma se a nuam lo hle ti chu a mu the ni jungdo wa chuan chui zui wat chi ni in a sheta a office a kal ngalin record ena police report alan dan chuan gyumna ma chu pong swal thu buaya wanga rei tak atan nuwa ni reilo te liam ta khan parola chu ani ti chu a hre thei ta ni chu vele jungdo wa chuan sonmina a hria tir ve ngala sonminan gyumna ma chu kolin gyumna ma chuan alo an khum zek maya ti chuan thil thalo zok ati ma nge ya dan tumin jungdo le sonmina te chu an che chuak ta ngalani amaloka jungdowan amu nun na ber restaurant an kala chuta waitress chuan gyumna man a inakal tura asom ngei thule anar thu te chu alo shil ti chuan gyumna ma zong turin an in then shangta a rasu hnuaya chuan dor tin chu an dap kol zela chuta jungdowan sonjungi salon amma gyumna man atlo to na kha a hre chuak ta thut maya rang takin salon lampan chuan akal ta ngal chuti lai takin gyumna ma chuan salon chu alo watlo le tangei maya kongka chu khar ngalin
a dana wang chuan sunjungi po chu a hlau thong hle thok le khata gyumna ma chuan nai thutin khoi lui atum tamai sunjungi chuan a thei to pin alo belet ve a chuti lai takin jungdo wa aron thleng vele chia bok kong khar chu chung lama tanga a inkal thlata avangin ati cheringota ti chuan gyumna ma chu nam sonin gyumna ma chuan lo belet atuma ma se martial art thiam lutuk jungdo laka chuan engma ni lo jungdo wa chuan leya nor betin miswal chu henkaf abun tira sunjungi nena chuan atlaya avangin ngai na madil mol mol mai boka chutiang thil chu aton to lo tur thu atiam zui bokani atuka chuan jungdo wan breakfast ai lain apa chuan miswal amandan velte chu sonmina nena tanga alo sia thu soya afa pahuai sin na le inpek na chu afak le a thil ro puilu tuk ati awang chuan a chuan le thua shil bokani office a chuan chief pakile division ranga manager te chuan meeting poimo tak an neya paki chuan headquarter atang thulom omani thu soin ki junga case big boy puiturin how tu pahni an ronda bel tur thu soya chumai baka sunmina division chuan chale zuala ki junga an enjui theinan martial art expert officer pahni an lak bel thei don baka an budget ti sang tura an ngen na po chu an pomsak boka sunmina po in ki junga ang mi hlo omin boy na danga siam le man lo na turin khawzo karwa man na kalpui atum bokani meeting zo vela jungdo wan sunmina nena chuan a kai hruai na hnuaya monitoring team chu la zom chun zom zela du thua shila chu thu chuan sunmina po chu atilom tak zeta jungdo chu monitoring team atel tur chuan official taka som lut zui ngalin team jacket chu ape boka tuna chuan jungdo chu staff in dailo wanga telmai ni to lovin official member alo ni veta ni tichuan kumsum ni atan nuwa ki junga chu parola chhuah anita a electronic bracelet chu kumsom chung awwa chun zomangai don ani monitoring team atang sunmina le jungdo wate chuan ki junga ke a chuan electronic bracelet chu anwa veta a enki ma felta mo tia a phone chu pe in police escort na hnuaya ki junga chu a chen na in lampan tura roi chhuah anita a mela chuan in chir mel renga langlo zelpo na chuan a chhuah du lo tu mipui tam tak an pungkhoma lung oilo unna an lan terani ki junga chu athil ti ten om tak tak te awangin tongkam chepui puin an tong khuma a chuan na motor chu r2 nen te avomin tual tha mang mi hlau om ki junga nena veng khata om chu an du lo thuan au chhuah puya a chuan na motor te chu ti chiat hial tumin an be na sale a har sa tak chungin ki junga chu a ina chuan an hrai lu thei shamani chumi zan chuan ki junga in che vela chuan thil lo om thlenga om le om lo thli thlain police te chu an ve kwal renga zanlaya akong khar chu papakhat han byong sunan aron kika chupa chu gangster ni in ki junga nen chuan zela tang an in shiani byong sunan ki junga chu na aufara team na nei haulovin ki junga po chuan alo pom ngala sumdon na ten om takal puitumin ruwa manna an siama chuti lain an shia thaulawero electronic bracelet an bun mang chuan jungdowan alo enzui vereng ti chuani atuka ke jungan apartment a chhuah santi jungdowan na hmua rangtakin sonmena chu hria tir ngalin en thlak zui chu tha in a sheta a chuta ama powa ama chawa miswal tam tak alo man to awangin sonmena le senior officer dang te chuan ke junga en thazui tur chuan jungdowa chuan ring toka chu vele jungdowa chuan taxi la in ke junga chu a zui ta ngalani ke junga chu shopping mall a aluti a hmua ma se vandoi thlak takin le noi parking lot a chuan a hlo thatlat mai chu vele jungdowa chuan bracelet manga office atanga lo enzui reng tu sonmina hna chuan a report le ta ngala ke junga chu le noi parking lot a car pakhat loading chunga aluta chuta chuan byong suna le papakhat kimin wuka dan phallawa video siam thintenen chuan an in hmuani minwu kan ke junga chu sexual violence video siam na chuan thodun puya asoma minute som zela sei video a chuan 1 million som zel pe ka tiamani a hlo tura thabok nen poisak em nei lo ke chunga chuan chu offer chu apom ta ngala
biang sunan recording le editing lama apui don boka chutiang video ten omle rap thlak siam tur chuan mechia kidnap tur anjung don ani chutia kar chunga in biang na an nei lai tak chuan jungdo wa chu aron lang vele chia ki junga chuan lo mu in biang suna le minwo ka te hne na chuan jungdo wa chu monitoring officer ani thule akea chuan electronic bracelet abuna wanga ron mu thei ani thu te chu asoya chu vele minwo ka chuan until ti dal thei tur ani ti sha in a thui shwai te chu jungdo wa that turin thuwa pe zui ta ngalani Revak lawa jungdo wan ke junga te chuan na motor rin hlel om deuh mai dar thalang mu tlang thei lo hi awa mu a ma se motor chu a chek thei miaw lawa wangin a thil mu chwa chu sonmina hne na a sha tir zuya a omna tak an sha theinan sonminan ke junga chu kol ngalin ke junga chuan do da soya restaurant lampan mek si khan dora thil ei mek angin a in soyani jungdo wa chuan report adon vela ki junga chu restaurant a chuan a omre ngem ti fia turin parking lot atang chuan atlan chuak ngala restaurant avathlen chuan ki junga chu alo thleng man chia chia sonmina nen anlo in be ve me kani di chuan arin lel na diklo anga alanta ka chuan office lama ale le taringota sonmina chuan criminals lo om dang tam tak en zui tur an nei ve thawa wangin ki junga ngor chu en zui reng the an ni lo thua soya relo te hnuwa min jewal churon lang hlolin a hliama wanga kar enge mozat a chol hnuwa na a chun zom vele thei don ani amma a anun na chan hima wang khan jungdo wa chu lom thua shila alom zialan tirnan tactical glove hi ape boka miswal abe ile huna ahman tangkai thei turani thua soyani atuk zinga chuan khwapo ala en thatma in meichano pang limin jui chu school kal turin chuaka kalkonga chuan uite du om deu a mu avangin ading zuya chuta ama alo zui ru reng tu biang suna chuan aru bauta dai mayani biang sunan yang ho akawa min zui nen chuan sexual violence video siama until tia chuan telve turin somani ti chuan ke junga te nen an pathum chuan video siam na munatan min zui te chen na building a apartment pakhat chu an lua chu mun chu police ten an ria chu an ring lawani ke junga chuan minwu ka hne na tang a hlo tur chan ve dong ngala a na chu arang thei ang bera zo turin a cha bok anti tur te chu boy na omlawa an zo wat theinan yong ho chu monitoring officer te ti boy turati ani a bracelet chu akha tokin a khoi boy rengani chu vele office atanga lo thli thlai tu min zo chuan akol ngala ma se atlang theilo ti chuan sunmina hne na a report ta ngala sunmina chuan jungdo chu akol vele ngal jungdo chuan ke junga chu alo la thli thlai renga salona alu alo me tir me kani sunminan jungdo hne na chuan yang hoa an kol tlang theilo thule wanga event turin min zo ne na chu an tum thuwa shila ki junga chu ama chawa lo enjoy in huam le huam lawa zot bok jungdo wa chuan alo phur lo viau maya achan po ki junga chu engthil rin lel omma ti tum angpo a alalan lo wangani chu wang chuan ki jungan salon a chhuah san hnuwa building pakhat a apartment ni silwa hian aluta chu mun bel chiang tur chuan jungdo wa po chuan azui vezel nima sela ki junga thanga chuan atang ta hlau mai jungdo wa chu kal nan tlatin a thui hruai te chu a be tira jungdo wa po in a tactical glove nen chuan law hau lovin mel ma te chu a be leta ama po chu in hliam ve bok ma se atumru na awangin gang members te chu a hne ta zela an vaya atuk zel nuwa chu mun chu a chua san ta ngalani lelama sonmina le minjo ate chuan yang hoa bracelet om na chu an ba chui chuak ta recycling factory a dai alo oma factory chunga chuan an luta chuta meche au thom hi shazuin man mo takin thom lo chuana lama chuan an tlan ngala nima sela yang hoa thangkam vek aloni sonmina le minjo ate chutlan chiat antuma ma se gang members te chuan an lo dang datlat mai nasatakin an in beizui ngala sonmina chuan a beile theve der silo chuti lain min jo ero chakhle ma se an in tam hlei bok chi a gang member pakhat chuan min jo chu vitin a che thei ta bik lova
liam na tak tuarin misual te chuan an kal santani chuti lain jungdowan sonmina chu alo kol meka ma se ni khoshelova a avangin kola chang theilo jungdowa tablet an misual enjui ho chuina na aman berpo chu a chedai maya tichuan ki junga apartment a vakal restop mai chu atum tani an apartment lua chuan ki junga chuan plastic mai kor hi avoa minu ka du ang crime video chu siam tum mekin biang sunan video record na tur vel te chu alo siam film mek bokani thilten om tak ti an tum na hmuna chuan jungdowa po chu aron thleng ve che a amun ma vel chu en gwalin step chu akha tok hian alo hu deuh zela a chui zel nuwa ke junga ni liap nge kha awamutani kongkhar chu hon tumin na takin chuma nima sela a hon thei mai lowa wangin apartment nung lama lu na chu ti chiat atuma athil ti chu apartment unit a cheng ve pakhat hian alo hmua jungdo wa chuan in chunga criminals an thu soin police kol ngal va turina shilani achak na zonga abe nuwa tukver bar chu apot che thei ta shama dar thalang tikeya in chunga alu rualin ki jungan alo be ngal chutia an inbon lai tak chuan biang suna arun langa jungdo puma tak chuan avit ta pop mai jungdo wa chuan beiletin biang suna chu ania ma se ki junga chuan banga arek beta thlat mai vane thlak takin jungdo wa chu engtin tine mo atal chuak thei shama ki junga chu kal tlu in ni khoshel avina omzui ngalani jungdo wa chuan liam na tak tuar ma se minjuwi chu lauto alo tura shilin a hnemol mola chuta chan chua atum lai tak chuan ki jungan hnunglama tang aron beile ta thut mai nima sela ahun taka police siren aron reta chua maya ki junga chu achi ai ta vek mai police officer chuan in petura shirin taserin akap zui ngala maktak main ki junga chu ala ding thei tlata police officer pakhat chu lo beiletin atlan chezui tani jungdo wa chu ain liam na sa hlea ambulance kawin damdo ina an hruai ngala minjui po him takin an hruai chuakani afa pachan chena hriat rualin sanguwa chu damdo ina akal ngala a hlau thong hle jungdowan hliam na tak atuar ti amu chuan na atitak zeta Seoul Central Probation chunga chuan alung oi lo hle a chief pa ki chuan ngai damadil mol rungot mai ani tin jungdowan ni na chuan sunminan hliam na tak ator thule min zoan anun na achan thu chu an thil boka chu thuwa hriat chuan jungdowa chuan amit tui chu adang zo talovani jungdowa le member dang te chu min zo vuina huna chuan in lanin za na che bayan buka hun sera zo nuwa me che pakhat min zui nu nia in soin jungdowa churon panin afanu chan chu anana athil tia chuan lawm thuwa shila ti chuan afanu le kha chu pe in minjui chuan jungdowa chu achung te nena a in mu tir le avangin lawm thu alo shil ve bokani nikhat chu jungdowan sonmina avatloa nasataka beyani dan ngai to chuan sonmina chu rin ai takin alodom chak viawani jungdowan sonmina nena chuan ki jungamman alani lo chuan aril ruala ti boy hle thuwa soya ma se sonmina chuan police te kuta da to mai turin alo ronani jungdowa chu achan pathum ten anvatloa ki junga tlan chhuah thu le man alani lo thu te chu shilin aman no konga an puin na adilani civilian mani se achan te chuan pui chu an lo in huam na samaya jungdowa chuan le noi parking lota car dum rin hlel om tak a mu thu chu soi chhuakin a number po chu ala chin chia avik boka moi sera ne na chuan chu car nei tu chu zon chhuah sak turin ange nani chu vele moi sera chuan a u jung hoa IT expert chu avapan tangala relote a jung hoa chuan olsam takin car nei tu information chu alo hai chhuah sakta a moi sera chu USB pe in anei tu pa computer a chuan valut turina cha ti chuan a computer chu alo hack sak thei don ani lelama arwa male writer kanga te chuan jungdowan ki junga a be huna a hak tur inve na thom no an lo le mek thung ti chuan jungdowa le achian pathum te chu karnei tu apartment a chuan lu antuma chu apartment complex chu ami cheng te chawin an hon thea wangin chu building a cheng ve dang te lo chwa arwal chuan an lu tani
nima sela an unit zonber kongkhar honlui an tum na lam ha chuan alam arun rita maya an chi ai lutuk chutlan siat mayan tum chuti ilai takin an mizon karni tu minwu ka chuan kongkhar chu aron hong ta hlau maya chu vele lu chil ngalin an phuar bet ta ngalani moisaran aunau pa USB chu computer a chuan avo aluta chuta chuan ki jungan poya khoilai video tam tak alo om tangeya fin fiana an nei thata hleni ti chuan jungdowan minhu ka chu ki junga omna azota ma se engma asoi chuak du tlatlo chuta jungdowa thin rim lutuk chuan minhu ka midle lam chu ti del saka awawa ki junga omna mun asoi du lo rengani chuan midna chunga da arangin an kalsan tur thu in awo zueni chu vele minhu ka po chuan amit en kolvat ani theinan ki junga nen chuan message manga an in biak mai thin thuwa soi chuak ta a chumi mang chuan a omna mun an hria tur thuwa shilbok jungdowan thu nei tu te a hria tir vele chonga ni engemaw zat chunga ki junga kalna mun te chu awa report ani chumi nu chuan a thian te nen an ina letin ruah manna an siama minuwa ka message atanga ki junga tlo tam deuh na mun te chu chin che in lambun an tumani chumi zan chuan jungdo wale a thian te chu ki junga mun tlo zin na bera chuan an wakalta a an man ruwa te chu siam felin jungdo wa po in miswal ho be na turin a tactical glove te chu abun thlap boka ti chuan moisaran a don chu thlo tirin a thian te pathum ki junga zong tura chuak te chu alo puizel don ani ti chuan ki zunga zon na chu an thok tan tangala intin an zon kwal na lama chuan gangster ho thom an hre theita jungdo wa chuan Peter pakhat in chu an biruk na ani ti a hre chuak ta a ti chuan a thian te pahni chu moisara bula let le turin a shil tangal a chan chu an nat pha ve a hlo wangani a thian te po chuan a thu soi zomin an let chan ve maya ti chuan reilo te hnuwa jungdo wa chu ina lutin ring takin ki junga chu a auta a chuta gangster omte churon chuakin an in beizui ngal man ro chi sang sang mangin an beirona ma se martial art thiam lutuk jungdo wa chuan a hne viau chutia an boy mup lai chuan ki junga chu alo tlan chuak daya moisara chuan adron mangin alo zui zel jungdo an miswal ho atuk zalvek nu chuan ki junga zong turin a chuak le ngala moisaran a omna chin alo shil zela wangin ki junga chu a phathuayani nasatakin an in beizui ngala sasa na chemlian tak nen ki junga chuan alo beilet chutianga reitok tak an in be hnu chuan ki junga chuan a hne zok ta tlat maya chuta jungdo wa nek atum le lai takin moisaran a jon chu ki junga lama awa thlo phei ta pop maya chu churem changa la in jungdo wa chuan alo beilet voitam tak ki junga chu a hneka bangdeng dot khopana atlo in ki junga chuni khoshela vena omzui ngala handcuff buntirin abana rights azia chu achiara station lama an shwaitani jungdo wale achiante pathum chuan president ne na chang bravery award an dong veka sanminale jungdo wa pa te chuan chuang min an lo thli rengbok ceremony zowa ano pangchan chuwa minjui le anu an ron kala jungdo wa chu lompuina pangpar ron pe in minjui chuan apuina avangin lawm theuh shila chu chuan jungdo wa chu ati hlim tak zetani jungdo wa chu Seoul Central District Probation a chuan criminals chhualei lok te entli thlai na thokchun zom turin a ngeta lak lu anita a sanmin an nen chuan miswal enzui na chu an thok dun le don ani